Zamzu Production YouTube channel thir tu te in zawain chi bai kan book chewa khong aya kan channel hi mi lo subscribe sak factorin kan ngen bok a cheu Hnute Cancer ni in ring helte tan ziek tu Dr. Eric Zaumoya Hnute Cancer hi hnute vailama o du zoka tin hnute abok omte vungte chuarte khuaromte vun rong in thakte thakre theilote khoi zong anate Hnute mura tangan na yang de uron chuakte Hnute mur tlum lute inay ani chuan Hnute Cancer inay thei ipi inu nu unaw dangte mo Hnute Cancer awangin an boral to ni chuan inay na chan sa sang le tin taksa peng danga cancer nei to te than thi nei malutukte thi hul har lutukte fashing lo kumsom thum nuwa fa pakhat na ring ve chau tele kumsom nga chung lamtan Hnute Cancer an nei du bik Hnute Cancer kan soi hian cheni tura kan ngai ni mai theya ma se mi pan Hnute Cancer po a om vetlat a test theidan triple assessment mangin Hnute Cancer hi test theiani pakhat na clinical examination Hnute chunga bok na zong hi ni kherlova amai ro chu he bok hi cancer ani emti fin fia ma chu cancer anga ngaya enkawl tur ani chu wangin Hnute bok om reng chu doctor entir vatur Doctor chuan thatak le kimchang takin alo check ngei turani panhin ultrasound emo Hnute x-ray mammography upalam deuh tan lak ngei turani he test mang hian Hnute chunga bok a om ngei emti atilang theidonani pathumna FNAC fine needle aspiration cytology core cute biopsy mangin Hnute chunga bok om chu cancer ani nge ni lo ti le cancer ani chuan eng ang cancer nge ni baka eng ang din huna nge a om ti a hriat thei ani ti chuan cancer ani nge yani ti chian nu chuan hengan hoya test hi ti turani bok pakhat na om x-ray chuapa alo kai to nge lakai lo en nan le chuapa nat na dang a om telem ti fin fianan panina isotope bone scan ruwa lo kai to nge kai lo en nan pathumna thisen test palina liver function test thina alo dar to emti le thin eng ang din mun nge ani hriat atul bok ane pangana estrogen receptor ER le progesterone receptor PR test hei hi hormone dam doi aman thei don nge don lo ti test nani Hnute Cancer enkawl dan a test le enkawl na ta hi doctor te mo purna ni ma se dam lo ten eng ang in enkawl na nge a om thei an du zong enkawl na an din huna zira an than thei nan tun laya Hnute Cancer enkawl dan tlang pui toi te lo tar lang teang pakhat na surgery in zai hei hi a enkawl na poi mo ber ani Hnute Cancer zai dan chi sang te chu pakhat na simple mastectomy with axillary clearance he operation hi helaya anti thin tamberani Hnute Cancer chu apuma zai chu ani a alo dar deuh to ni chuan azak hnuai lymph node omte chu then fai telani panhina petty modified radical mastectomy lekhabuwa chuan he operation hi tunlaya tingun berle result thaber nia zialan ani hei hi achunga kan soito nei ang ainang viawa ma se om tha te po hi po sonemo zai phela a chevela him om te chu pai fire zom le ani he operation hian cancer a control thazok nia ngai ani pathumna breast conservative surgery BCT Hnute Cancer chuan tan tirlam te wa mu chuani chuan he operation mang hian Hnute pum pai hial ngai lovin a zai thei ani heta hi chuan Hnute chunga bok chu a chevel 1 to 2 cm vel nen zai chu ani atulani chuan zak nuai lymph node om te chu pai tur ani ma se he operation hi radiotherapy manga hem nge tur ani he operation hi Hnute te de wa ati theilo ani palina quartz he operation hi chuan bok omna quadrant chu zai chu ani a zak nuaya lymph node te chu then faya anwa radiotherapy manga hemzui ani ma se quadrant pum pakhat han pai top chu Hnute ati mel hem baka he operation hian result thazok apek bik lo awangin manlar ani lawani pangana halsted radical mastectomy he operation hi a that bik
lem lova taksa paitur atam ema wangin tunlai achuan ti ani tok ngai lo panhina operation zoar radiotherapy in zaizo nu chuan nutele zaknuai chu radiotherapy mangin hem ane hei hi karnga tanga karuk chung kar khata voi ni ti thin tu hei hi karnga tanga karuk chung kar khata voi khati thin turani lymph node level 3 ti fai ani ro chuan radiotherapy angai lem lo ane pathumna damdoi manga in enkawl na hei hi chu in zainen pek tel chau ane hmeichhia thila nei Hnute Cancer nei na zakno lymph node te akai to bok chuan damdoi pek tel turani manlar ber chu CMF regimen ani cycle 3 to 6 taldon tur ani tunlai damdoi manlar deute chu zemti tabain doxik takzel le pakli takzel te ani palina hormone therapy ERT sa positive chuan man turani mantlang pui chu tamoxifen 20 mg ni kata voi khat kumnga chung man turani hei hian Hnute Cancer non thei tur za somni panga tanga somthum vel aveng thaya Hnute le lam cancer tur aveng ani pangana breast reconstruction Hnute lem bel du tan breast reconstruction ati thayani center 10 kata chuan Hnute lem siam na ni a ti taksa emo silicone emo manga siam thayani parukna breast self examination Hnute bok alo omin thaphan turani lova doctor pan thuai turani Hnute bok zong zong hi cancer ani vek lo mi paho po kha Hnute Cancer in nei thei ti hretel ro hmeichhia hi zazela som kwa pariat oma mi pa hi zazela panin an vei ane tin Hnute Cancer hi Hnute veilama du jok bok Hnute Cancer atama wangin hmeichhia te tan Hnute bok a em ti hi in the fo turani Hnute Cancer hi a intan tira ma theyang bera mu chuani theinan screening an duan te zinga poimo tak pakha chu breast self examination ani BSc hi at tangkai tak MT hi a controversial viawa ma se mithiam then katina tangkai ngei ni nan ringani hetiangin meichetan Hnute bok MT mani in the hetiangin meichetan Hnute bok a MT mani in the photur Hnute veilam I exam don chuan ikut veilam khan itukhum domla ikut dinglam khan Hnute veilam chu uluk takin dap chuk vekang che chutiang bokin Hnute dinglam po veilam exam dan ang che khan ikut veilam khan ti ang che mani le mani Hnute exam BSc a position thaber chu mutjang thalani thatin voi khatal exam thina tra tin kahantile sham tiang Hnute bok zong zong hi cancer ani vek lo kan tarlan ang emo inrin helna tur in ayani chuan doctor panwata tha Hnute Cancer nei to teni 10 minutes som tuman uak thin hian cancer na le chan za somli na tlan hiam hi research manga an mu chu atharani exercise lak that thin hian cancer velo te cancer laka avenga cancer ve to te cancer le tur laka avenga cancer ve exercise lak thin te hi exercise langai lo te in andam reizok cancer ve te tan po exercise lak thin apoimo le ni chu breast cancer lakai lo him jok theinan uluk takin Hnute entrin la hetiang imuni chuan rang takin doctor panwat angche mi pa po Hnute Cancer ve thei ti dam a in invên a thajok